Ka thian, he khawvelah hian nang ai hlu ka tan an awm lovang. Engkimah min hrethiamtu leh min tawrhpui fo tu i ni a. Ka tlin lohna lai haiderin min fuih fo thin a nih kha. Ka thian, nang ka tawng che hi ka lawm a ni. Vannei ka inti tak zet asin. Kei zawk hi a lawm le, lawm tur chu. Ka thian i nih atang hian thian hlutna ka hriatthiam phah a, kawng engkimah min thlawp tlat thin a nih kha. Ka dik lohna te min siam that sak fo a, engkimah min hnem zawk thin a nih kha. Pathian chungah te hian lawmthu ka sawi fo thin asin, nang ka tawn che avang hian. Ni e, engkimah kan inpui tawn a, engkim kan hmachhawn a, ka kiangah nang i awm phawt chuan tu dang mah ka ngai tawh bik lo ang. Ka ta ni hnu a, ka thian tha tak i ni bawk a, nakin hnu zelah pawh nang chauh hi ka thian tha. Ka tana inphal em em tu kha ni reng la ka duh a ni. Ka thian, engtikah mah ka kalsan ngai lovang che. Engkimah i tan ka awm zel ang a, kan inthian thatna hi midang vanga a keh chhiat ka phal ngai lovang. Tumah min then hrang thei lo ang a, i tan ka awm reng thin ang. Ka thian, ka hmangaih che. Ka thian, kei pawn ka hmangaih che. I tan ka awm reng ang.